tuk chuak nu mule Vawiin nun Kawng Hruaitu atan Nitin Kristian ti thu kan zir ho le don ani masain tir ko te thil ti bunga chang somli pani thu hi longai thale masa ila tin Nitin pathian biak ina le an mani ina te I su chu Krista ani ti in zirtir le khil an bang chuang lo lalpan thu mal som ro se amen nimina khan kan thian ho WhatsApp group pakhata kan thian pakhatin nimin pathian nia anin khom bang thingpui in ho pa a an ti na thu aron sei chhonga chulni Kristian ti chungchang hi an lo ti ho ani oma an veitlang hle a soipo an soi ho thaviau ani ome asoidan chuan pathian nia nal to kin tha thiang lo ang maya moi em hianin kanin khoma kan zaya kan lama thu oi om takin kan thu fel hlom ema ma se chol nia fel em kha Thawhṭanni te thole nia te nilaya te kan fel tluan le theilova hetiang nun hi aring tu nun lo hle maya kan ni na ani boxia veviu ma ila aboi thak le mai anti ani ome an thil soi hi adik thui fu maya ngai to azui deuh chu angai ani ti hian ngai to azui ta ila in lamanu le pa kiang ano pang fel tak te kha pon lama mejel zuk ruk an lo ching tlat thin enga nge in lama fel deuh kha skula an sual enga nge ma ni khuwa in khom taima em te kha gawatian thlen ta ka wanga huiski no an dom khre tak lo thin zona watam mi hring nuna hianin human nature hianin mi hring zia hianin setana du zong hi a on sa tlat zel maya pathian du zong tia pathian lama thlek hi a har sat fo thinani chu mi hring nuna hianin nun in sual in do na hi a thleng fo thin maya chu wang chuan heng hi a lo thleng fo thinani Europe le America rama te khu chuan kar to pathian nia chau anin khom tlang pui thina chu wang chuan kar to pan rong bol na te po hi weekend ministry an ti maya kar tlonin narim takin an thoka tiang chuanin an nun in ti thoven na hun thol po nei mu mal lovin kar tlonin na an thoka kar to paloni hian Kristian tam tak chu biakin lam hoi lovin outing te an ti a chung kwa te thian ho te nen tin Khovela football league sang ho hi pathian nia an khel tlang puya super sunday te an tia chung in khel en chuan mi sing tam tak an tle dul boka en nom chuan na theatera te po film enin tiang chuan a hu ho te nang kal thina an mangai te nen dating an uara cholni Kristian ni po tinglo biakin po thengai lo Kristian ve ringot hi khung ang khothang rama khon an tam maya chuwang chon biakin te po athol thinani khung khothang ko rante kalphung en hian chuan Mizoram ko rante hi in khom kan nga azia thlir chung hian kan la thafu mai a ati theina lai te po a omin ka ria a cheviau ang hian hanin soi thin ma ila thatna lai hi chu kan langa fu ani ko rana in mang tak tan phei chuan hun ol zan ol hi awang mai ani handam lo le har satna han to chi hian ama ero chu economica kan din mun chiat zia lo langa damdoi in pananga ya akal na tura kan buai nga la in enkol na tura kan buaya kan tlak cham alang fi thina in khom ti tlem lam kan hoila in mi puite kan treu hlara in khom ti tlem kan hlau bok si a in khom tamreng te hi chuwang chuan a har sat changa om ve bok thina ni kan ezon na hin ang lo maya patlingin thlan tuitla zuyak mi noya kha tiro ti su in ti le adora nuam sataka
chuna restaurant changkang tak taka ei in turte ordara office changkang tak taka thu chungte hlo tam tak asing bi anoi bi hlo ho te nen chuanin kan din mun hi ain khai rol tak tak theilovani chuwang chuan in khom tam reng te hi a har ti hi kan in pom ve te po atulin ka hria a tin in khoma tam awang hian ngaya nei thlarawa athuk na po chuang lo ti phunga nei ti ve in khom ve mi mai te po hi kan om thei viau boka chuwang chuan kan nun hi kan in enlet le po atul viau rengin alangani heti hianin chulni Kristian ti chungchang atang hian kan zir tur tlema zong kongli vel han la chuak ta ila eng po ni se idealist te angin du thu sam ram chu mitinin kan nei veka mi nun dan turata na du thu kan sam dan te oma pastor nun dan te ko ran upa nun dan turte evangelist nun dan turte missionary te nun dan turte idealist te angin du thu kan sam saka amai ro chu tiang ang ching te chuanin kan nun hi kan uluk vek chuang lovani chuwang chuan suala tlu to hnu mi hring te hi sual pong tal na khovela cheng kan la ni ri awang hianin du thu sam hian kan thaful don lo ti hi kan dam chung nia kan pom apoi mo in ka hria a hun to panai zel angin bible sei angin sual na te po hi alapung deuh don ani ti te po kan poma bible thu te hi kan pom non le apoi mo in ka hria a chumia wang tak chuan thaful theilo ma ila ma ni inven le film khurna chang kan hriat ero apoi mo em don ani adot le chuan nimin pathian ni amoi taka kanomang khan Vawiin Thawhṭanni po hian ifel zui zelang u bekin chunga kan Kristian nung changkha Vawiin kan na tho na muna theu ichom nung zelang u chulni Kristian ni lovin Nitin Kristian ni turin Nitin lalpa hna thi in hlan tharila tukina po hian pathian ta na nung turin pathian ma a thi in hlan thar le la ti chuan chulni Kristian chau ni lovin Thawhṭanni po a Kristian in zui don ani apathum na chuan tirko te le ring tu masa te po khan chulni chau ni lo Nitin Kristian nun kha an nun chua puya an thu soi le an nun in buk tok taka wang khan an nun in ring lo mi te kha a lem tlata an nena tel chak turin an min thina an thu soi kha atlanatlat thina ni pathian thu kan chira khan kan mu a Nitin pathian bik ina le an ma ni ina te iso chu Kristani ti in zirtir le khil an bang chung lo ti a heng tirko te hian pathian nia chau ni lovin kar tluanin Thawhṭana te tho le a te nilaya te ninga nia te zirto pa te inrin nia te Kristian ni an chun zom zelani ato bera chuan Eugenia Price khan heti hian a soya Kristian chu anuna Krista nung nei tu ani ti in a soi thina Roger Goodman po in Kristian dik tak te na chu ma asial le sial lova ani alo ti ve bokani Kristian dik tak chu adu am thiang lova ma ni ma asial ngai lo tukina hian Sunday Kristian ni lovin everyday Kristian ni ithang tlatang u chumi tur chuan tuk tin kan ni bullal pa ne na thia in hlan na ne na kanin pek apoi mo ang Nitin Kristian lo niang che lalpa na thu kan zatan malsum ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina cholkar thar dam te in min hruai kai le hi kan lo ma lom thu kan run soye khongai takin he thu cha toy te hi a omzia soifia po ngai chong love angai thatu te nuna nangin atharin malsom la nimena Kristian kha voina po Kristian ningam turin nangin min tran puila Krista nung nei tu nizel turin kan nun himin bo sai thewang che lali so Krista mingin kan ron ti le amen